Ole ole in lo dam tlang em ka channel a ka lo lom le ve ka cheu ka channel te min lo thlir sak thin awangin ka lawm e tuna ta han khua mun poimo chi hrang hrang a dung leh wang te an thlir ho le ila tuna kawngpui phei kan hmuh hi ta han bazar atang chhimlam phei ni a saw lam kawng kan kal chuan panti taih kawngpui va pawh na chiah ani tuna gate lo lang saw EFCM Jubilee Hall kha ani tuna kan hmuh leh hi bazar chhim lampang kawng kha ni a mi veivak pawh an la thahnem hle mai tichuan saw lampang saw tun hma Zodi Cinema Hall kha ni a hei hi One Lake kan tih cinema hall kha ni bawk tichuan hetah hian lirthei chi hrang hrang passenger te zawngin an lo in nghak khawm thin a tuna kan hmuh hi EFCM vengpui biakin ani tuna kan hmuh kawng pawh hi a pawimawh hle a khi mi chho khi na china One Lake Cinema Hall lampang panna kha ni a hei hi vengpui Methodist biakin ani tichuan khu lampang kan chhuk thlak chuan Samiau Satawm mizo khua awmna te an ni tichuan he lampang kawng kan phei leh zar zar chuan ni chia taih panna kawngpui kha kan va pawh thei ang tichuan sawlai kawng kila in signboard PP tih intar na saw pu sapte te in kha ni a tah han khua leh tuitana mi tangkai tak alo ni thin a rambuai ah pawh hian harsana kan tawh pawh in kan va panna ber ani a kum kal ta khan min boral sana tah han mipui te chuan kan sunin kan ui hle ani ole tuna kan hmuh hi ni chia taih kom chhak kawng phei kha ni a saw lampang kawng atang sawnin he lampang kawng inkal pawh na hei tunah chuan a theih tawh a tun hma chuan rambuai awang khan engemaw chin kha pin ani a an khar a inkal pawh theih loin hun rei tak kha a awm hmana tunah chuan hawn leh tawh ani a chuan helai hmun hi lehkhabu siam tirna lehkhabu chhut tirna hmun pawimawh tak ani a tuna kan hmuh hi Wesley damdawi in a kawt lam kha ni a damlo in entir pawh an thahnem hle mai tichuan Wesley damdawi in hmun hi tunlaiah chuan damlo hian kan pan nasa a chan chu a free sponsor te awm a rambuai awanga harsana tawk te inzei ngai operation tawk te tanin in entir na hi free a pan a hlawh hle bawk tichuan na china kan hmuh Wesley damdawi in a kawng sir kawngpui sir lampang kha ni a tichuan a kawt lam kha chu zan lamah khar ani a emergency damlo tawk te zan laiah te kan lo awm palh chuan he lam atang hian luh thin ani
chuan he lampang hi ei in zawrhna hmun canteen kan tih kha ani ve thung tuna kan hmuh leh kawng phei ngil tak hi tah han bazar chhuk thlakna lam kawng ani a tuna kan hmuh biakin saw Methodist mission veng biakin ani chuan he kawngpui hi a pawimawh em em a tah han field kal pawhna kawng ani bawk le tuna kan hmuh leh kawng hi tuna mi saw tah han field panna lam kawng ani a saw lam saw kali meuh kawlpui chhuk thlakna lam kawng ava pawh ani tuna mi hi chu tah han bazar chhuk thlakna lampang kha ani a tuna biakin kan hmuh hi Wesleyan Mission veng biakin ani helai hmun hi ei in zawrhna hmun ani a tichuan a thlang lam chiah hi kan hmuh ang hian YCW Private High School hostel ani a building hi a lian tha in a hmun hma pawh a zau nuam hle school naupang zirlai pawh mi thanem tawk tak mai helai hmunah hian an awm ani nichin YCW hostel building kha ani a hi a lehlam zawng atangin ka rawn la a tichuan tun tak hi mi vaivak an tlem a helai hmun hi Sunday ah te tlai lam ril tam hunah te chuan mipui pungkhawmin ei in an va lei thin ani tuna kan hmuh leh hemi compound zau deuh thing leh mau tam deuh na hi Dr. Thanbil Luai a Wesley damdawi in an founder kan ti dawn nge a din tu te zinga mi pawimawh tak in kha ni a tuna kan hmuh leh helai hmun erawh hi chu children home pasrah in ani tuna kan hmuh sikul hi GCEC ani a ruahina summer thal sikul tana hming pekna hun an lo ruat te ani angin nu leh pa ten kan fa te sikul hming te kan va admission te kan va ti a rambuai a awm a ila zirna hi ngaih pawimawh a ngai a sum leh pa a har sa nan nei leh nei lovin fa te tan tiin zirna te pawh ngaih pawimawh tal tal a ngai ni ber mai saw lai building bar lo lang saw Miba Metra hostel ani ve thung e
tuna kawngpui chhuk thla kan hmuh school rawng hringa inhnawih saw Samiao School ani a zirlai school naupang tam tak tuna an kal mek a helam hi chuan office kha ni a ram boruak awang te khanin heng office te pawh an kai thei lova tichuan tuna kawngpui chho kan hmuh hi tahan panda lam ani a hei hi na china kan hmuh tak Samiao School kawng chhuk thla kha ni a tuna kawng kan chhuk thlak zel chuan Kalimiao kawlpui ava pawp thei ni heng school te pawh hi hetah chuan school naupang an kal thei chiah lo a saw lampang school sak thar lamah te school naupang ṭhanem tawk tak kaiin hun an hmang mek ani hei hi kawlpui panna lam tho kha ni a kawngpui hi a zau nuamin a hmun te nuam em em a tichuan kawngpui a bikin kawngpui kam kan tiang chu heng in neitu te hian electronic te thil chi hrang hrang phone dawr te engemaw chi hrang hrang zuarin dawr te an lo siamin an lo kai ve bawk ani tunhma chuan COVID-19 te rambuai te a rawn nang chho a heng kawngpui te pawh hi tumah vaivak awm lovin chhun palai lengah pawh a reh thup zel a a khawhar thlak thin em em ani tun tuma tan chuan khati zawng kha ni leh phawt mai se ka channel te min lo thlir sak thin awangin ka lawm e